Ha aw kal lo ni elo a thalhrang a kal lo ti kan ha ve me sa turum lo Siaha Tuaizawl service sumo driver Chhatabima hi mawl ta mai hnatlang mek e. Hreipui a inchem chu chak zawk tawh a ni maw? A chem daih ka ti. Chem hmang tawh. Sawt lo. Hei an secretary. Vawiin 11 May a ni a helai tuisunpui lei hi duhthu sam tawh chiah lovin kan hria sumo ah passenger full a han zawh te hianin ngaih hi ngam lutuk lo avangin vawiin ni ah hian Siaha to Aizawl maxi cab driver welfare te kan han hna tlang a tihian a theih ang angin he lei hi kan thawm tha dawn a ni hei hnatlang kan tam a a lawmawm khawp mai a hei khi khi laiah te khianin eirawng bawl te an awm bawk a chutiang chuan he lei hi a duhthusam a rinawm lutuk hi chuan kan ti thei lo mai thei a keini chuan hmanrua te kan nei lo va. Amaherawh chu kan theih ang angin kan han thuam ve dawn a ni. Ban hi pahnih pathum vel kan phun belh ang a, chuan a lei awna hi a han tih ngil kan tum ang a, ih chutiang chuan a chhuat phah te pawh khi kilh that ngai ang ang te kan kilh thla ang a, umm. Hei pu biaka pawh tam sauh sauh mai. Tiha Tuaizawl Maxi cab driver te hei kan lei hi rin tlak tawh lo tu a kan dawh kan siam thang hi kan lei chu nia ferry leh siai inkar tuisukpui lei. Ata ma chu coffee ve. Ta ho ka vo chu hi bo. Amu. Ô kal zel kal zel ô ô na do in a tawk a tawk tawk rih ô ô tlem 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 tawk ang tawk ang Lehlam atang khan ni lo aw khatlam atang khan. Inrawn te, WhatsApp kal tlanga inrawnna te kan nei thin a, kha kha kan ngaihpawimawh thiam a pawimawh a. Chuan hruaitute hi mifing ber ber kan ni lo a, amaherawh chu pawl welfare hruai tura kan chhuahte kan nih angin hruaitute thu ngaichang thiam turin kan inlen a. Chutih rual chuanin hmasawnna tur leh insiamthat kan ngaihna tam tak a awm a, kan hnathawhna kan tlanna kawngah leh hmun dangah pawh ni sela, Kan service na rut kher lo ah te pawh motor chhia a bik takin member chhungah kan rawn in indinpui tur a ni a, kha kha kan ngai pawimawh tur a ni a, intlan san tih vel ang chi te hi hriat tur hi rawn awm se ka duh a. Chuan zu leh ruihhlo dang lakah pawh kan fihlim a tha a, kan service chhung motor kan hawn chhung leh passenger kan phurh chhung te motor kan dah fel hma hi chuanin ruihhlo nen hian kan motor hi khawih lo ang u. Kha kha sorkar pawhin a phal lo a ni a, welfare pawhin an phal lo a, tin owner session pawhin a phal lo a, chuvang chuanin Aizawl service thei lo tur thleng pawh khan inhrem ve thei a ni a, a tih ang te fimkhur ila tin mipui nunna kawltu kan nih angin fimkhur takin ruihhlo tel lovin service ila nghah thei ila, kan tih tur kan duty te kan tih fel tawh hnuah chuan Mahni mualphurna khawp ni lo a, ti mite chu an lo awm a nih chuan thalai te kan inthak thleng em em tawh lo a, amaherawh chu chin tawk loh thiam a tha tur lo chu kan sawi lang sawi duh a ni e. Vawiindia kha leh zung hun leh kha eng nge kan hun te senga helai hmuna keimahni mamawh mai ni lo Siaha district mipui tena kan mamawh em em kan han chei tha thei hi lawmawm ka ti a, amaherawh chu lehlamah assembly mite ni inthlahrun awm khawp a, chutih rual chuan Kan hun remchang lo chhun a ni si a, an han bawh chawp phal ta lo chu a ni a, a lawmawm khawpin ka hria. Vawiinlia he hnatlang ka hlawhtlintu te zawng zawng chungah leh min rawn tawihawmtu te zawng zawng chungah welfare hming lo thu kan sawi duh bawk a ni. Chuan kan secretary kutah hun kan hlan tawh ang aw. Engemaw han sawi lawk thei nia. Sawi chhuak lo dawn a, i complaint na tam tak kar ah invenpui chu kan ti deuh thei tlangpui amaherawh chu motor kan han siam zawh kan han siam zo chiah a a chhe ber kha kan tlan san nawlh nawlh zel a, hei hi tih tawh loh tur entir nan example ah ka sawi lawk ang i ferry charing an lo chhe ta entir nan i kan kai a kha motor chi kha lo ding a nih chuan lo ding se kan tlan tel mai kha pawhin a awm lo a. Tlan tlang zela lo tlan tlang ania tawngtai a hotel thleng tal kha chu kan zir ngai chutiang zelin Sialsuk lamah pawh ania kan sawi na thin Sialsuk thleng chu kan tawlawm zel angai tih kha ih Group mai ni loin a chhanah i hre thar ila tin monthly fee chungchanga i inpek theih hram chuan i Gpay ni thei hram se nakinah tihsual palh te kan lo nei thei a, chhui let awlsam turin tin bakah i hruaitu china kan sawi duh pakhat chu harsa em em lo tur a ngai la ka sawi fo nakinah charge kan la inhlan fel chiah lo a. Member ten monthly fee an lo pek in a theih hram chuan ka kut hi thleng huai huai se chuan kan an post hian update ah hian an lo tel lo thin a zawhna tak tak a awm a awm reng a a fel vek turah chuan ngai tho ila khang kha engrin lo vang leh khatiang kha vang ni loin a theih hram chuan finance kutah hian lut tam se tih kha kan duh reng lawm chu sawi tur tam tak kan nei aw hei Tha takin kan hnatlang a lawm khawp mai tih kha kan sawi duh chuan ni deuh mai. President thil kan sawi ve lo. Kan kan passenger kan kan member pawh hi pakhat a chhia a, chu chu a ho em e tiin tlang chan pakhat an nei ta a ni. Chu chu a ho em e thil ho te nia tia ka vui vai chuang lo a pawi lo e ruah sulh a ni bawk a ka ti a mahse an tlan san ta a. Chu chu a pawi lo e ka ti a mahse a hnuah Tunna leh eng emaw awm ve thin a ka kha that lo na sin awm ve thin a ka kha. Englo awm a thu min tlansan a min tlansan tih ah englo a sawi tawp mai ang chu thu dik ah chuan englo tunge chu ka chhuan a motor chhia ruah a tla lei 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 tek hian a chhia chu an siam thei mai accelerator chhia. Tah chuan kan ding vek min tlan sawn. Aw tuna kan lo sawi zawm vek ve khat chiah englo khami chungchangah khan khatiang ah khan khatiang kha complaint awm thin a a bikin colony driver te kan awm a ih bik bik colony counter bik ti lovin mathu hi ih a tlawm ngai miah lo kan ai senior chu nia amaherawhchu chu nakinah kha fawkna hun pawh ka la nei maithei. Midangin in ti duh lo ni pawn ka kutah awm mai se pawi ka ti miah lo a marawh chu ih a chhi emaw a ho emaw ho lo emaw kan indinpui hianin kan thla hi muang a ni chuan mahni ah te hian thim thak thleng aw rei tak thleng min dinpui ka thla muang a ni zep lo khang te kha tih theih chu nei miah lo a thiam miah lo keimah ka khawih vek mahse min lo dinpui kha a thlamuan thlak em em a bikin Mathu te pawh ih OB lam atangin tlem chuan manner nei ve deuh hlek se tih chu ka duh khawp mai hmaichhan a hrilh lo kal se hmaichhan ah ka sawi tho ang tiang vel kha a ni ti tawh lo tur ah ngai ang kha tiang kha. Nia a lawm awm e ih nia a lawm awm e ih nia committee te pawh hi general ni emaw executive a ni emaw OB ni emaw ih a hma lamin kan neih tam kan neih hi a tha a. Ih chuvang chuan a hma thei ang berah neih te pawh tum ta ila ih ih chung te pawh chu kan sawi tel duh nia lawmthu kha chu ka sawi tawh lo kha kan sawi vek a chuan tawngtaina sawi te ka nei lawk anga chuan ih hriat kima ten ih Moses a te hei kan nula te pawh an awm a turu chu ei pawh kan siam a kan ei tan dawn nia aw um kan tawngtai ange.